Vawiin hi ni 11 June a ni a, zirtawp ni a ni a, tunah hian dar riat a pel chauh a, dar riat leh minute ruk vel a nia. Aaa Aizawl chu lockdown a la nia amaherawh chu hei vawiin hi bazar ni deuh reuh a nia. Hei tunah hian mission veng kan tlan chho a, eeee an tam lutuk hi mak kan ti zawk a. Aw Kulikawn ah phei chuan traffic a zam in a zam tawp mai a ah tiang vel chu ni a hei kan hmuh ang hianin mi hi chhuak kan tam khawp mai zing kar pangngai ang chiah kan ni tawh a hei rapthlak tir tir tak a ni a school puikawn ah hi chuan duty an awm a. Kulikawnah pawh khuan an lo check deuh hlek tho a check phei chu ih tiang vel chu a ni a amaherawh chu hetlai khat la a par khat la lam hi chu tlemin kan reh phei leh deuh a ni aw tian hei tlai chinah hi chuan awm vak lo kulikawnah khan ngaizel te pawh a ni ang khat phei vek kulikawn atangin. Mi kan tam khawp mai take away corner tunah hian dar sawm leh minute sawmnga pasarih a ri tawh a hei office turin kan kal a ahh khawlai chhuak hi kan tam khawp mai hei dawr inhawng a awm neuh neuh a phone dawr tih ang reng te a inhawng a tunlaiin pawh sawm pass thar leh school a. Tih vel avang hianin phone dawr an lun khawp mai a, ah phone lei tur phei chuanin fimkhur viau a ngai a ni. Mi an tam a, hei khawlai hrim hrim hi ah kan tam khawp mai a, an check vak tawh lo nge chu ka hre lo a, an check vak tawh lo te pawh a ni maithei. Vawiin hi. Friday ni 11 June a ni a. Hei kan hmuh theih chinah ringawt pawh hianin lirthei hi an tap tawh em em mai a ni. Ni dangah tiang em em hi a ni ngai lo. Kar leh ah phei chuan inthlah dul phei chuan ih hei ai hianin kan tam dawn chiang sa a tlai vel hi dawr hi a hlau lo lo inhawn a ni dawn a a nih dawn avangin a buaithlak chho viau tura kan ngai a ni hetlai chho hrim hrim hi chu. Damdawi nia hei traffic police hmel tha eee hei. Hei min tam zia hi damdawiin chho ah hai. Covid 19 hi chu awmzia hi loh hi chu awmzia hi awm vak rih lo a nih hmel khawp mai tun dinhmunah hian hei ekhai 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 an ti a ni. Millennium Centre hi chu a inhawn kan ring chiah lo va, e hawng tho a nih hmel ve saw, an hawng tho a nih hi khalai kha min awm tlat. Zarkawt phone call ka lo dawng hlauh mai a, ka la thei hman ka la hman ta lo a, Zarkawt ah te kha phone dawrah chuan min tam lutuk Zarkawt traffic point ka tih na maw. Hei hetlai te hi lirthei hei in park leh teuh mai a e e e kha chu min rawn su fel chuan thiam kan chang ang hei video in ka la alawm aw hehe office ah lut tlang nghal ang a. He Johnny pawh Johnny Ngurthansanga video photographer pawh inhawng a nih kha. Hei chicks chicks ah chicks thla kan la a nih kha. Aw in chho tir leh dawn nge awm em. Aw hei tihian hri vangin tlai phei hian bazar an hawng a kawng hi an uan uai leh tawp mai nih hi buaithlak a ni e a reng reng ah keipawh khalai khan ding ila ka lo chhuk mai lo a hei tihian art and culture ania kan chhak hi ah government mizo high higher secondary school bulah khan tihian kan chhuak chho daih a Changmari yma hall kha ka thlang pu nia. Tihian an one way avangin hei lirthei te hi tlem park na chu va mak ve hman chho lam a ngai tho thin bawk sia aw tichuan kan zawmna kan hralh dawn traffic police an awm loh avangin nia motor a tam tlat. Hei mihring hi chhuak kan tam khawp mai district dang hi eng nge an an ka hre lo va tukin ah hian ka hri kai thar kha zahnih leh tih a nia nimin ah khanin zathum leh tih a ni bawk a tlem chuan a tla hniam ve deuh umm tiang vel chu kan ni e em em a na nilengin office ah kan han thu leng a vawiin chu hna tam khawp mai nghah hna te thawh ngai dawn a nghah hna silencer khu buai tur ni emaw tar Nge a chamari kawn lai tak chu a zia e hei ti hian bazar angin an hmang phei ni hetlai chamari phei hi umm awle tikhan kan vlog chu vawiin atana kan vlog chu kan duh tawk ang bike ka hawn tawh dawn avangin ka rem tawh dawn si lo va bye bye vek ule.